Kut atangin Zoram khawvel hriat a ni a, i lar vang lai takin a nih ka ring a, engchen nge kal tur chu Pathian kan ni lovin kan zang thei lo va. Lengzem hmasa thei atangin Gospel ah i inthlak ta thup mai a, a harsa em pakhatna i pa khan engchen nge influence a ni? A tih chu nia, ka fight ve lutuk a keimah tawp ah a chhan chu US ka awm lai a inhlan ka nia. Chhan chu US ka kal hma eng sawi deuh ang a, US ka kal hma khain ka sawi deuh ka rilru chuan a awm tawh a. Amaherawhchu keimah mihring lam emaw la kha US ka lo kal phawt ang a, sum te ka zuk lawm phawt ang a, chuan ka haw ka inte ka sa veng a, chuanin gospel hi full time in ka lut ang tia inruahman ka nia. Mahse US ka thleng tha a. Rei pawh Lengzem kha vawi hnih vel bak nasa hman bawk ka hria a, US ah khan. Chuan tah chuanin ka rilru a Pathian a min thlak sak ta ni. Khawlaia sum hmuh zia min hmuh tir a, khawvel ropui zia min hmuh tir a, mahse kha kha ei sa ho chuan an sawi chu ka sawi lawk a. An infuihna chuan you are enough an ti a, khawvel hmachhawn tu chu nangmah kha i tling tawk, nangmah kha i tha ber an ti a, mahse chutah chuan Pathian in min zu hmuh te chu kei chu Isua tel lo chuan engmah ka ni lo. Eng ang pawn hmun mawi mahse la khawi hmunah pawh ila hlawh pawh ngah mai la Isua tel lo chuan ah mi mi hmuh ah chuan i a fel tih te pawh kan lo hlawh ve thin. Amaherawh chu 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 keimah mihrinna chauh a nia. Isua tel lo chuan kei chu kan lo tawk zo lo tih hi ka chhunpui chiang em em mai a. Tichuanin khulaiah a kan kat dawr ang a, chuanin engkim ah tikhanin Pathian ka program zawng zawng kan sawi a ni, Pathian ka dawr a, Pathian nen tikhanin Pathian in min pui a, chuanin decision ka siam thei a, chuanin Chutah pawh chuan USA ka program zawng zawng ka cancel ve lo ka tia, ka haw mai ang ka tia. Chuan chu love song program a nih vang khan chuan ka cancel ula ka haw mai ang ka tia. Amah chutah chuan Pathianin a ropui zia in hmuh tir leh a, zan khat thil duhah thla tum chhung ka program kha gospel hi a rawn thlak fai ta vek a. Chuanin program chu ka nge ka hun chu ka hmang chho a, a hreawm a tir chuan nia rilru chu i sual ve nasa lutuk a, mahse chu Pathian zarah hian tun thlengin ka lo. Zawhna pahnihna kha min la chhang lo a. Eng eng ha? I pa. E ka pa maw? An sawi zau vek ang. In hre tawh tho in ka ring a. Hetiang rilru buai tak awk lai khan zan ka chhung dum ang a nei a. A pa kum hnih kum thum lian kha bo lo tawp kha heng a rawn ti a ni hlum a. Chu chu mi an sawi sak sel. Nia i ka pa e ka mu mai ka Chu chu ka pa hi a ni. Pathian fakna leh hla hi sa ve tawh teh a, hi rawn ti ve a nia. Chuan a tui ka harh chin em em mai, ka nu, ka nu rawn tho chhuak chiah hian ka ni tawh bawk a. Ka pa ka hmu a ka ti a, ka ni a, ka nu bulah. Chuan chu ka pa hi ka ngai em em a. A chhan chu kan tia, ka nu chu a naupang ber kan tuk a nia. Tah chuanin ka pa kha ka college kal laiin min hmu nasa, chuan 23 khan kum hnih lamah min hmu nasa. Chu chu college kan kal lai a ni a, tah chuanin airline cabin crew ah Guwahati a chhuk tur ka ni, training in. Tah chuan ka pa lam bulah ka awmpui a, a zun eng hre ngai se ka nu pui a duh lo, eisan khawih rawh se a ti a, tikhanin a zun eng zawng zawng pawh awm bulah ka khawih vek a. Chuanin a boral dawn. Ah hianin May 13 chhunah hian min ko lut a ni. A room chhungah hian unau ka sawi kha mipa panga an in naupang ber ber tu ka nia. Chuan ka pa chuan min ko lut a, min hrilh a ni. Phaiah chuan lo zu kal suh, i nu leh i nau hi tui lamah lo zu haw tha lo awm pui rawh min ti a. Tichuan ka pa pa hi a awm a, ka nu awm bawk a. Chuan ka pa pa hian ka pu hian min ngai si nasa em em mai a. Tichuanin college ka chawl a, ka thil training tur pawh chu ka cancel a. I pa thu ang i. Aw, chuanin tui lamah ka chhuk thla a, chuan ka pa hianin a lo hmu lawk a ni ka tia, hian kum khat pawh a rawn hman ten Pathianin Mizoram mipuite hriatah min rawn chhuak chhuak ta a ni. Aw, ka pa vang chauhin. Chuan gospel lengzem teng gospel. Aw, aw, khami pawh kha aw ka pa in a min nge ni ang aw min friends pui lutuk vang Chu chu sermon ah te video clip ah te kan hmu tawh phawt a, ama tawngka leh kan hre thei ang tur a ni. Tunlai thalai ten nu leh pa te kan ngai hlu tawh lo va, an thu kan zawng tawh lo em em chutih rualin. Nuai tam tak hlawh thei tur kha mumanga a pa hmu atangin thang lo ta a ni. Inchhir em? A chhir lo khawp mai. Hei tunah phei chuanin Pathian zarah i Pathian min hruai zel a, ka rin phak bak a nge leh hei kum khat chhung takin ram hrang hrang i fan kual tir a, hei bakah tin gospel program ah te pawh min hruai lai a nin engkim an kal lo em em hi tawp mai ni. A nih leh zawhna lam kal tawh a. Lengzem artist nih laiin concert ve ka nuai khat leh sing hi hlawh thin a. Chutiang awm tawng huat thu ni lo se, tuidamah la hma kha chuan zingkar a lu let a, chhunah rawn rawn a tek khalh a, sang leh pick up khalh a, nuai khat leh sing hnih hlawh tur chuan rei tak thawk kha a ngai a. Mahse lo la ta chu chuan zan khat hlawh a ni, chhun program tel miah lovin chhun leh zan aw ngai lo a. Tichuan, mahse, i pa aw leh i thinlunga Pathian thusawi avangin chungte chu kalsan ta. Kha ngai hlawh kha ila hlawh phah em? Pha lo. Pha lo. Pha lo khawp mai. Amaherawh chu a sum ang chuan ka pha lo a, amaherawh chu i sum ringawt kha atanga min pe dawn a nih chuan kei chu ka tla chhia. Mahse, kha kha pe na deuh tur a nih loh avangin i kei chu hetah pawh ka inti keimah chuan ka kaisang ka inti. Sum tam tak i hlawh lai kha nge nia Pathian i fak mai tih chu i hlim zawk. Tunah hian ka hlim zawk a, a chhan chu Kha laina chuan a reh ni lo deuh a, kan inbiak te khan an inhnial tih deuh zel a, an chutiang chuan ka rawn zai thei lo i a hau tak lutuk i kan ti a, mahni hunah chuan engmah hlawh dawn lo pawh nila kan inbia a, a rem chuan umm ka lo kal ang kan ti pawp a, pawisa kan hawn emaw hawn lo emaw hei ka hrethiam thei lo, Pathian a nih ka ring a thlarau thianghlim engmah hi ka hawn miah lo mai la, tunah te pawh program ah te pawh kan chhuak zauh zauh a, keimah hi engemaw lawmna riau hi awm tlat zel, hei hi ke pawhin ka sawi theih thiam bik lo amah pawh ka ti. Pathian fak tur awmin a rawn kal te, zai thei. Ni tan kan hriat chu khawvel sum leh pai mai chuan Pathian in a leh tu hi hlim pum zawk tih kan hria. Kir leh dawn ta la, sum leh pai kha mihring chu chu mamawh a ni tho sia. Nupui te pawhin a nei ve dun a, fate in a nei ve zel ang a, khawvel a kir leh hi la thla thei ang. Thla del em em lo e. Chhan chu i Bible in Min hrilh tuk a, tunah hi chuan kan fight ber kan buaina ber chu sum hi a ni tih ka chiang tak a keimah hian kei pawh ka lo ti hman tep a, i mi hausa a tlangval hausa Isua nen lam kha a zui thei a ni. Mahse a hming kha kan hre zui tawh lo. Mahse nei zawng zawng kalsan Isua hian kei a thil dang zawng zawng aia amah kan hmangaih ber hi a duh a tih ka hmu chiang tuk a. Tunah chuan hei music nen Pathian kan fak a, mahse la Bible a ka hmuh ve chawimawina ropui Pathian fak ropui te chu Abraham-a khan chem te nen Pathian fak a, a chhan chu awmzia chu a fa ai khan Isua hmangaih Tih kha ka hmu chiang tawh a ni. Chutiang chu ka kei pawn he khawvela sum leh pai chu Pathianin eng nge Petera kan en tir lah tho khan min pek hi a ti lo a, kan neih ve te hi phal a lo tih chu chu ka reh theih phah dawn hi ka hre lo a, amah chu Pathianin min mal min sawm miah lo mahse ka zui ang tiin ka kal a ni. Aw. A tawp nan Hong Kong te tih lai te in chiang lo maw tih te mi hriat dan che nia. Mahse khang hun lai kha nge nia Hong Cross an tih tak hnu hi i nunah hian nuam zawk chu chiah chu ka hre leh sa a tawp nan. Ka sawi thin a tih Lengzem ah kha chuan a pui A chawh rualin mipui te tih kan tum a, mipui te lawm siam kan tum a. I kan zai pawh kha a a chang hi chu kan ngaihsak em em lo. An lam deuh hu hu tur chuanin a hlawhtling kha a ni vek mai a. Amaherawhchu gospel ah chuan ka sawi thin a, tunah hman pawh chuan keimah bik a ka insawi a. Tih tak zet a Pathian ka fak lai kan inhnaih lai ber ka ti thin a ni. Chu chu hei ka zai lai phei chuan chibai te ka duh vak lo thin a, gospel ka sak lai phei ngat phei chuan chuan chu he ka zai lai hi Pathian in ka inhnaih lai ber ka ti thin a, chuvang chuan a hlimawm a tih leh thlamuanna te damna te a lo awm a, hei hi sumna a lei zawh loh nia ka hria. Leh lawm awm e, zawhna tha tak takin min chhan sak a, RSA nuna atanga kan tih chu Pathian in leh lut hi thil awm ber tur hi kan hmuh hriat chu a ni. A pate intia kei hi Mizo ah palian pawl takin inti ka inchen deuh reng tho chu lo te vak lo. A tunah chuan Pathian thawkhat sawi mawi turin RSA sawm ang. Pathian ropuina Aw Isu tihna ka lo sa a, tuna kan tih tihna nen pawh khan in lun chho viau dawn a, kan Isua hruaina awm hian nuam ber a, sawi thin a naupang hnenah pawh tunah hian tam tak hi chuan intia min icon avangin ka style a ni thin a. Ka vei min te an lo zir a, chuan calendar jacket ang te an lo lei a, ni kum phei kha chuan ka lawm em em mai, nangmah avangin calendar jacket kan hralh hnem lutuk an ti a, ka lawm em em e, mahse naupang te pawh kan hriat tur chu tunah chuan kei pawn Isua hi ka idol a, ka icon a, Isua tih dan ka zir thin. Chuvang chuan helai a naupang leh thalai lo kal khawm zawng zawng te pawh Isua hi idol ah lo nei rawh u. Isua hi icon ah lo nei rawh u. Kei pawh ka icon a Isua tih dan ka zir tlawm a ngaih hunah pawh ka tlawm char char mai. Chuvang chuanin Isua bula awm hi nuam ber tih kha aw lo hre dawn nia. Umm han sawi leh chu ti chu.